Joshua bung 24 chang 14 atangin 14 atanga hnih nga thleng Joshua bung 24 chang 14 atangin Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula. In thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl ṭhin Pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi ṭha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin Pathiante kha nge? In luah ram Amor hote Pathiante kha? Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni, a ti a. Tin, mipuite chuan, Lalpa Pathian chu kalsanin Pathian dangte rawng chu kan bawl loh tur zia mai chu. Amah Lalpa kan Pathian ngeina lawm kan thlahtute nena Aigupta ram bawi ata min hruai chhuak a. Kan mithmuha chhinchhiahna ropui tak te ti a, kan kalna apiang leh mipui zawng zawng kan tawn tlangna pawha min veng him zeltu chu. Tichuan, Lalpan kan hma ngeiah hnam tin chung rama awm Amor hote ngei chu a hnawt chhuak vek a. Chuvangin keini pawhin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, amah chu kan Pathian a ni si a, an ti a, an chhang a. Tin, Joshua mipuite hnenah chuan, Lalpa rawng chu in bawl thei lo vang. Ani zawng Pathian thianghlim a ni si a, Pathian thik chu chhia a ni a, in bawhchhiatna te leh in sualna te chu a ngaidam lo vang. Lalpa chu in kalsan a, hnam dang Pathian te rawng in bawl zawngin in chunga a tha chung hian in chungah thil tha loin a tuan ve ang a, a ti boral mai tur cheu a nia, a ti a. Tin, mipuite chuan Joshua hnenah, Ni lo ve, Lalpa rawng kan bawl tlat zawk dawn a ni, an ti a. Tin, Josua'n mipuite hnenah, A rawng bawl tumin Lalpa chu inthlang ta ngei mai tih thu hretute chu nangmahni ngei hi in ni ta e, a ti a. Tin, anni chuan, Thu hretute chu kan ni ta lawm, an ti a. Tin, amah vek chuan, Chuti a nih chuan in zinga hnam dang Pathian awmte chu dah bo daih u la, in thinlungte chu Lalpa, Israelte Pathian lamah chuan thlek tir rawh u, a ti a. Tin, mipuite chuan Joshua hnenah, Lalpa kan Pathian rawng chu kan bawl ang a, a thu kan zawm zel ang, an ti a. Chutichuan Joshua chu Josua'n chumi ni chuan mipuite hnenah thu a thlung a, Sekem khuaah chuan dan leh rorelna a ruat sak a. Lalpa rawng kan bawl dawn kan tih chuan theh thang phawt tur, paih bo ngai phawt tih tak zet a, dik taka a rawng bawl a ngai. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm rawh si. Amen. Le tawngtaina kan hmang tawh lo mai anga tia kan sawi tan anga. Umm kan thupui hi vawi anga kan sawi dawn a, kan sawi thin angin zai awm bawk si lo ti hian patling thankin hlang kha kan han inkhawm a, kan han hrilh zek dawn a nia, a rit duh dawn ngar ngar hle hian ka hria. I Chawhma lama kan report ngaihthlak atang te khan ka rilru ah a thupui ngau ngau lo pawh hi sawi hmasak ngai hi tam hian ka hria. Vawiin chawhnu ah hi chuan thupui sawi hawnna ang chauhin kan sawi dawn a ni a. Hei Chawlhhmun Branch leh aw Chawlhhmun Branch te chu Chawlhhmun leh Chawlhhmun North Branch ah te a awm mak e. Chawlhhmun North Kohhran KPP ah te chuan ka sawi tawh a, tuiva mit lamah kan la sawi lo va. Vawiin kan report ngaihthlak atang pawh ka rilru a awm reng. Kha frank takin kan report kan han pe a, a Kristian chhungkaw lama hmalakna lamah hi chuan kan che meuh lo a ni e, han tih ngam te kha tha hle mai a. Tin, thil danga kan tum te, kan project te kan han ngaihthlak atang khan Khati lo deuh khang pawh ti tho si a, kan ti meuh lo ve tih lama kha kan tih tur chu ni dawn a ni tih hi tun kan thupui hian min han hawipui dawn a. Hei inkhawm hi vawiin te chu a hruaitu thlan han tih vel te nia, a nawlpui leh midang tan pawh han phur awm loh deuh te pawh a ni maithei, zan lamah chuan kan pun pawh beisei la. Tin kan biakinah hian. 7 dawn a inbeng thei a, chuvang chuan 300 sawm 300 chuang fe inkhawm phal a ni. Pavalai ngau ngau hi chu chuti zat kan inkhawm dawn lo hrim hrim. Chuvangin Kohhran mipuite pawh mahni Kohhran theuhah te pavalai intawhkhawmna tel ve chak an awm a nih chuan lo thil phal ula a tha ang, inkhawm tur insawm kha lo inthlahrung lutuk lem teh suh u. Kan biakina dan phal bak inkhawm tur hi chuan a la ngai a la ling hnem viau a nia. Chuvang chuan kan WhatsApp group lam amaw ah te pawh khan han puan zar te pawh kha Inthlahrung lo ta ila a thain ka ring a, hei Pavalai pawl kan han ti khawm a, naktuk lam te hi enge heng lama kan bial ziak ka hre lo va, Kohhran mipui ten min hlutpui dan tur kan ramah hian loh theih loh te pawh ni ve tho Kohhran lianah a ni zual a, keimahni bil te te hian kan tia ta a la kan inbawk hrang a, keimahni huang bak hi chu Kan va zen ṭawm ta lo khawp mai a, KTP in programme an hman a nih chuan a dang hi chuan chawlh puan ang deuhah kan ngai a, Kohhran hmeichhe programme a nih chuan a dang zawng hi chawlh hahdam nan kan hmang a ti deuh zel a, chuvang chuan heng te pawh hi kan rilru hrim hrimah Pual bik kan neih theuh vangin heng hi kan hun chan lai a ni a, amaherawhchu a tel tur hi chuan Kohhran mipui kan ni thin a ni tih te hi Kohhran inzirtirnaah pawh hian neih deuh deuh a thain ka ring a, chuti ni loh chuan kan inmihran lutuk mai dawn a. Chuvang chuan chung vel chu ih tun tumah pawh hian kan han bang ang a, kha lamah khan han kam tam deuh te pawh sual lo turah ka ngai a. Chawhma lama kan sawi ang khan pavalai ngau ngau te hi chu kan inawm tlei zo mang lo reng reng. Hei henglai an ni vem ka hre lo, kan kal velnaah pawh hian a tlema nula senior lam deuh emaw, nuthlawi hmai keu deuh emaw hi kawih luh dan leh teltir dan tha te hi kan ngaihtuah. A member ah em an awm loh pawn WhatsApp group ah te kan han add ṭal a, a nih loh pawn hnatlang a nih loh leh ei leh in lam chu pavalai ten mawh lo phur se kan tih hian khang bela han che vel tur kha chuan chung chun sawm luh hram hi a ni deuh zel thin a ni. Chuvang chuan pavalai te hi chu puihbawm ngai kan ni a. Hlim chhuahpui tul deuh kan ni. Chung tur te chu sawm chawp zel bawk ila a chhang a. Hei ti hian intawhkhawm te kan an te thupui nen kan bei ve ut mai kan ti tak tak chho ve tan hle mai a. Kan sawi tawhna chawlhmun leh north lamah chuan kan sawi tawh kan tih kha thil hi kan han ti tua vawn chho ve tan a, mumal te pawh kan han zir a, kan thang zel anga chu chu kan hmasawnna tur pawh a ni a. Chutih rual chuan hmanhmawh lutuk loh hi la sual lovin ka hria a, helaiah kan han report atang pawh khan Pavalaia tel thin kha kan tlem em mai. Kohhran Pavalai Pawl Synod ina min din chhan tak hi chu helai vela thu tur, helai awl duai biak in tin khawi khua leh vengah pawh pa kan nghei thup mai hi ngaih a tha lo a ni, hlauhthawn tur hi awm a ni. Chuvang chuan chung ho tur chu lo hui khawm ve a, rawn hruai hnai a, helai vela thu tur rawn indap khawm a, chung vel tur helaia lo inhlim chhuah ve tura tih kan ni a. Chuvang alawm hei inkaihhruaina te pawh kan neih tlem em em te hi chipchiar tak Eng emaw taka Synod pawhin a min la siam sak loh te pawh hi kan zawh tawk leh kan thatpui tawk a la nih rih vang a nia. Chuvang chuan chulai vel tura chu he lamah ni e biak in sak te kha missionary kha sawm lai kan chawm a lawmawm hle mai a. Chanchin tha hril lam hi Kohhran hnapui a ni, kan uar tur a ni. Chutih rual chuan tunah hi chuan kan chawm sa hi iai lo ila, duh tawk hrih ila tih hi kan sawi hlauh duh a. A chhan chu, chu lam pui pui lam ai mah chuan kan man phak thlarau bo an ban rek a kan man phak ho hi vei hrih deuh ila, kha za za chuang fe member ah 30 vel kan inkhawm thin han tih lai te kha za chuanga te kha kan rawngbawlna tur te kan vei tur te an ni ah ngai hrih ta ila. Chuvang chuan khalai vel inhui khawm lam kha engtinge kan chak ang aw tih hi kan inti Fumfe tua vawn chho ve lutuk chho tan hi kan zawh loh lam zawk leh kan phak loh lam zawk a ni palh angem aw tih kha kei ka hlauhthawn hi la ni deuh reng a, ho viau tur ka tihna lam a ni lo. Amaherawhchu helai vel tur hi chuan i la Helai velah hian la tei rei deuh ila, la thil phal deuh ta ila a thain ka ring a. A, tih tak takah chuan kan han ti ve viau dawn thin a, keimahni tak pawh hian fatu tawk vela inngaihna hi kan la bansan tak tak thei lo reng reng. Kan la pel thui thei lo reng a chan chuan tualu pathlan te pawh hian pavalai lam te pawh hi kan han in ring ve deuh chho dawn to to va. Amaherawhchu chu kan han khawm tak tak hi chuan sawi nuam kan tih ber chu ui tal tih vel bawk hi la nia. Ui ei tawkah ui talh tawk an kan la inngai deuh tlat tho va. Chuvang chuan chulai vel te chu pavalai tih a nih hi chuan a inhmeh thlup hian kan han hre chawp a. Chuvang chuan chulai vel chu la tlei law law ta ila thain ka ring a. A, upa bengvar deuh ten kan intual upa thlan tumah i tlin ka rin teh reng nen min han ti te, i tling teuh khawp an tih te hian kan lawm em em a, tirh kan nawm phah ve a. Khalai vel kha a tawk hrih khawp in ka hria. Chuvang chuan kha nichina thu puan han puan kim theih nghilh lai te kha kan inthlahrung lutuk dawn a, pava lai chu phelh phung mai la a pawi lo, kan inhmeh zawk fel thlip thlep tum ve lutuk te, mumal ve thlip thlep tum lutuk leh kal hmang fel lutuk hmanga han incher khawng vel kan tum chuan kan zo lovang tih hi kei ka la ring deuh tlat a, chuvang chuan patling awmkhawm hi chu ho deuh mai kan nia, peih pawh hi kan peih rei vak lo. I. Chuvang chuan chung vel chu i ni thiam ang u. Tel tur hi duh thawh ila, member tur hi thahnem ngai ber ila, duh tui lutuk lem lo ila tel ve tur hrim hrim hi chu ten chhiat te pawh hi ngai thei deuh ila, rim chhia te pawh hi la ngai thei deuh ila. Ila inhui khawm hram hram ang u tih hi thahnem ngaihawm ka ti. Chuvang chuan chulai vel chu kan keini chu kan thahnem ngaihna ber tur a ni. Hei kan committee ah te pawn la la hriat reng kan han ti ve viau dawn thin a. Kan daih rei tak tak lo. Thenkhat chuan kan ngaihdan hi tlu dawn tlatin ka hria Pavalai committee chu buaithlak khawp a. Kan sawi vak a tlu dawnin tlukna turah kan ngai a, a tlu lo hian kan thin te hi rim a. Thenkhat phei chuan Pu Chairman va fair lo deuh ve te hi an tia. Chu vel chu kan nia a, kan tha tih zawng hi chu kan han rel thlur ang a ti lai mai lawm an tia. Hmun banga zun in bulah kuhva hring an phawrh a, first star zuk pahin A tih chi leh lo vangah chuan thulh fel chi tih zel a, khati vel kha kan nia. Chuvang chuan kan tih lamah hi chuan ti ila hi kan tia kan ti vut thei zel a, kan tih loh lamah hian tirh kal kan har em em mai a, kan phur tawh vek vek hi chuan kan khawhawi hi tawi. Chulai kan awmna hmasa lam Pavalai zan khat inkhawm pawh Rilru chhuaina hun an hawng a, pakhat nam deuh phelh phawlh kha a rawn ding hluai mai a, phur deuh mai hian hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista tih lai ka sawi ve tum a, mipa chu Krista lu kan nia a ti ham ham mai, hmeichhe lu sawi leh tur a nei ta lo va, khatiang vel kha kan nia, chungte pawh chu ngaihtheih dawh theih hram hram a la tha zel. Tihian kan tel tir ve anga an duh leh duh lo chung chung pawh an tel tam tial tial anga an fel telh telh anga an tha telh telh dawn a ni. Chu chu i la nghak peih hram hram ila chu chu kan tuina ber hi la ni rih sela ka duh khawp mai a. Chu chu vawiinah hian kan sawm duhna cheu a ni. Ah kan awmkhawm hi chu. Chuan chuan kan sawi kan sawi ho deuh deuh zah mawh te kan sawi ti tih zel a, khati vel kha kan la nia. Chuvang chuan a member tur leh tel ve tur hi duh tu ka sawi tawh thin angin zaipawl hi kan in huikhawmna ber a ni. Marawh chu ti mi mi chiah lo pawh awm ve tho a ni. Chuvang chuan kan zaipawl te hi hmang tangkai thiam ila zai dual dual ila a. Zan chu kal khawm ila tih ila thingpui lum ila haw lawk i ta hre kuah ringawt zel mai ila chung vel chuan in hui khawm ila in zai pawl ah te pawh hian i hmun hniah chuan ka hlai pawh ka sawi tawh a. Thiam lutuk rawn tum ve suh u, a tul lo. Pavalai kan rama Pavalai zaipawl Pathian in min hman dan chu zai thiam a ni lo, zai mawi a ni lo, zai vak a ni mai. Pawr deuh hian zai vak vak mai ila, a satu hi tam ila, chu chu a tha. A conductor theuh te pawh kan chah duh cheu chu hla thei thlang un lutuk suh u, hla zir chiam ngai te hi Thenkhat te chu in ding thut a conductor a daw vang vang tawh pawh i nge kan sak dawn la ti chi te hi Pavalai zai pawl chuan awm a awm mai ni. Khang te pawh kha tha. Chuvang chuan heti a chu chu nia tih pawh a eng emaw tia sak mai theih chi hi thlang thiam ila chung chu min ti phur zawk tih ni lo a minor mode leh ha hla har pui pui Synod choir sak awm tak tak Pavalai a lo thlan lo thlan ve tul lo in chi chi vek ang in tlem tul tul mai ang. Tih tak takah chuan a tam ber te hi chu KTP ah pawh inhmang lo, saw lai velah ih khu lai vela tal mai mai thin, hmannia rawn hnuh chhuah mai mai kha in nia a, solfa zirna hun tha zawng zawng in lo khawvel bosan zo tawh a, tun tlai khaw hnua solfa han thar thawh leh har lutuk tawh tih tak tak ti tawh lo, in thiam nawn tawh lo, member tam tak hi chuan solfa leh fa lo hi an hre hrim an hre lo hrim hrim. Fa khe ti dik lo te va ti rel rel suh conductor te khan lo tel ve tawh suh tiang chauh aniang. Fa leh fa lo an hre lo. Chuvang chuan tia en mang lo a sak bui bui theih khel benga conductor pawh en lo a sak vel mai mai theih hi thlang thiam ula chu chu an tuina ber aniang. Chutiang zawng chuan zai bul dul mai la, a thawmhnaw thleng te pawh hian nei a inang lo va, pawm zel ila ih chu te chu kan sawi duh a. Chhim lam Baptist mipa zai pawl pakhat ih zai tur pawh conductor daw vang vangah tlar hma lama mi pakhat khan ha daw rei lutuk teh suh Nam thui mai mai tih a khatiang em em te kha chu tha chuang lo vang a, amarawh chu chuti zawng chuan hawh teh u, he lamah hian i la tang na deuh teh ang u, chu lamah chuan i la inhmang tam deuh ber teh ang u, sum leh hun kan hman tamna ber pawh hi chuti lam chu ni hram hram se la va tha em tih hi ka sawi duh a ni. Hei Mizoram tana Pathianna min pek chu Pavalai pawl hi a ni tih hi kei ka pawm dan thlap a ni. A chhan chu kan ramah hian pa kan bo nasa lutuk a, chu chu kan chhiatna bul a ni. VDP ho man thin hi kawm rawh u. Tunlai TBCC a mite, Central Jail a mite, Centre hrang hrang ami ho hi kawm kawm rawh u. An testimony ni deuh vek chu chhungkaw keh chhia atanga chhuak a ni deuh vek. Chuvang chuan keh chhia zawng zawngah chhungkaw keh chhia a pawi ber a nghawng a thui ber. Chutih laia Kohhran Pavalai pawl lo ding hi Pathian min pek a ni. Hei ka vah velnaah hian nu thenkhat hmuh nuam ka ti em em thin chu tunah chuan maw Pu Muan pa kan nei ve ta an an tia. Chhungkua tak tak kan ni ve ta titu nu te hmel hi a hmuh nuam a, an testimony hi ngaihnawm ka ti thin. Tin, anmahni zingah ngei pawh Pavalai pawl chi lo ding lo sela chu khawvelah hian min hmu tawh lovang ti ngawng ngawng. Ni e, a ni tak tak a, Pavalai pawl hi chu ding lo sela hmana in inhlum daih tawh tur pa. Mahse, vawiinah hian pa tha tak lo ni ta hi an tam a ni. Heng te hi a ni ngaihnawm ni. Dik tak chuan khawngaihin pa kan va tih duk duk a, hre lo ve a, rui leh tawh niang an tih ai chuan Pavalai hla an zir a, an hnatlang a tih te hi chu maw in nupui te hian sawi nuam an ti lutuk. Chuvang chuan chulai velah ber chuan tal tam ila, chulaiah chuan thahnem ngai la, chulaiah chuan hlawhtlin hi ila tum ber ang tih hi a hmasa kan sawi hawn duhna a nia. Thupui ngau ngau hi ka sawi ang khan ka sawi rei dawn lo va. Hei, tun tumah intawhkhawm vawikhatna kan han nei a, chu tah thupui atan Kristian chhungkua kan han thlang te hi. Kan intawhkhawm hrim hrim pawh hi chawhma lama thuhma kan sawi ang khan a lawmawm tawh a ni. Hetiang hian kan ti thei angem tih kha a rel laiin beisei ngaihna thiam a har a. Kan beisei pawh thenah chuan kan pha ta lo reng a ni. Chutih lai chuan hei hun zalenna zau zawk kan han nei thei ta lawih te hi lawmawm em em mai a. Committee in thupui kan thlan lai khan ka lo ngaithla reng a, kan han rawt ṭak ṭak a thupui ṭha em em mai dang te nen. Chutah he thupui kan thlan lai khan ka thinlung tak tak hi a lawm a, a hlim ru a ni. A sawitu tura min an puh thlu a, ka sawi thiam zawng tak chu ni dawn lo tih ka hria a. Chutih rual chuan ka rilru hi a lawm a ni. A chhan chu tute tawngkam takin emaw Zoramah hian khua var dawn ni hialin ka hria a. Pa kan chhan harh hun hi Mizoram hian a nghak hlel a. Pa kan chhan harh hun hi Mizoram chhungkua te hian a mamawh a ni. Chuvang chuan tun tuma heng thupui kan hmang hi ka lung hi a awi a, ka ngaih a tha a, ka thla ti muang a, beiseina pawh min siam nasa. Bial tin pavalai in tawkkhawm zawng zawng hian thupuiah lo neih ve vek sela ka duh khawp mai a. Ti tak takah chuan thil tha dang tiin tul lo a theu leu pawh awm ang. Thil tha dang tiin pa kan thang bo rei lutuk a. Chhungkua chhuahsanin, chhungkaw pa mawhphurhna tlan bosanin, a tha dang buaipuiin pa kan thang bo nasa lutuk a. Chumi hlan chuan kan nupui fanau ten in an lo nghak a, chhungkua nu in a enkawl a ni ber a, pa kan inthlah dah a. Chutih laiin lehlamah sualin kan chhungkua, kan nupui fanau te min lo suam a, min rawk a. Nuin inchhungkhur an enkawl an hneh lo. Nu thenkhat pawh chuan lo inthlah dah ve leh zel nen kan tlawm duai duai a, chhungkua kan buai kan keh ta a ni a. Hei Japan ral len tum khan tikhan an rawn lian thla a, ram an rawn la thla duai duai a, an hneh chin ramah khan an hnam puan dan an rawn zar a, an rawn phun thla nghauh nghauh mai a, Mizoram te pawh an rawn lut kha a ni a. Tikhan ral an rawn bei, an thlen chinah tuman an chelh lo, an rawn hneh thla duai duai a, hnehna hla do nen an rawn haw haw a, hnam puan zar an pawt pharh a. Chutih lai tak heng laia an rawn thang lai leh ram la a tul taka ral do an beih lai khan khi lamah an khawpui Hiroshima leh Nagasaki-ah hmelma ten atom bomb an lo thlak ta dur mai a. Chumi chanchin thir hrui a lo thleng chu Ral bei chhunzawm thei ni tawh lo, ral do thei ni tawh lo. Helaiah hnehna hla nena au au thei ni tawh lo. An khua chhan turin, an nupui fanaute ngaihven turin, an in leh lo ngaihven turin mittui nen a ranga ranga an tlan haw nghal a ngai ta a ni. Vawiinah hian Kristian chhungkua, kei leh ka pa, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni kan tihna tur hian Pa thil dangah kan lo inhmang rei lutuk tawh a, kan lo tei bo, kan lo thang bo rei lutuk tawh a. Thil tha dangah khawtlang tan, ram tan tia NGO ah te a nih loh leh party ah te kan lo inhmang a, rawngbawlna ngei ngei pawh a ni ang. Chung lamah chuan kan lo inhman san a, chu lamah chuan kan lo beih, kan lo tul hle lai khan he lamah kan tap chhak zawl lamah Setana'n bomb a lo thlak dur a, kan buai ta a nih hi. Kan fapa ten an edik a, an OD a, kan fanu ten ler an fawrh a, chhungkua kan mualpho kan chhe ta a ni. Chu chu vawiinah hian kan pawm ngam a hunin ka hria. Chuvang chuan vawiina he thupui kan han thlan tak hi Chhungkaw pa hnenah thirhrui a lo thleng, kan nupui fanaute chhan turin kan khuaah kir leh turin vawiinah hian kan thupui hian he kan intawhkhawmna hian chu lamah chuan mittui nen min haw tir nghal theih a pawimawh ang. Khawnglung khaw chanchin kan hria. Khaw tan hmun tha lutuk a ni tlang chhipah khan pakhat chiah chu pawh kal har lutuk a awm. Chuvang chuan him tawk an inngai a, duty khawveng pawh an indah tha duh lo. Tah chuan hmelma an lo lut ta a, an mut hlanin an lo hual fel vek tawh, ruang chai chian thlak hnan vek. Chutah leh hmelma zawkin. Le Khawnglung tlangvalin thaw in hai e tin an va ṭhawng tho a, an an harh sang sang kha chuan ti ngaina awm tawh lo, hmelman an hual bet zo vek tawh. Khawnglung tlangval zawlbuk riak ten thaw an hai a ni, a pawi lutuk, tih thei a awm tawh lo, hmelma kuta an awm fel der tawh a ni. Pheng phehlep a khuan tlai zo ta a, hual ben an lo awm reng tawh. Chu chu ni Bible-in buh seng laia muhil a tih ang kha an lo ni ta a, tlai luat pawina a zual ta a ni. Vawiin Khawnglung tlangval chhungkaw pa thawh kan hai ri, kan mu rei lutuk hi a pawi ta a, tunah hian chhungkua kan rum kan buai ta a ni. Vawiin ka he thupui hmanga kan sawi duh ber tur chu chance tlem kan la nei. Chhan tlak kan la awm e kan chhungkua hi, chhan theih pawh kan la ni e. Haw u, kei leh ka pa chhungte hi chuan Lalpa rawng kan bawl tawh dawn, kan chhungkua hi chuan Lal rawng chauh kan bawl tawh dawn ti turin he kan intawhkhawm atang hian kan chhungkaw lamah kan haw a ngai a ni. He kan bial intawhkhawm vawi khatna atang hian kei leh ka chhungte hi chuan Lalpa rawng chauh kan bawl dawn. Duh leh mi chhungkua chuan an duh duh ti sela, an duh duh rawng bawl sela, an duh duhin awm rawh se. Keini chhungkua hi chuan Lalpa rawng chauh kan bawl tawh dawn tih hi Kan inhlan tharna a nih tawh a pawimawh dawn a ni. Kan muang sual tep. A dik tak chuan tuna kan hnam mualphawhna leh kan ram tlukchhiatna tam ber hi pa kan nep vang a ni, pa kan inthlah dah luat vang a ni. Intiharh lawk ang, ka sawi rei tawh lo vang. Muthlu hma rei deuh sawi ai chuan meng hma tawi te sawi kha hlawk zawk mai thei. Chuvang chuan kan muang sual tep. Kan tuna kan chhiatna pui ber hi pa kan ne, pa kan inthlah dah luat vang a ni. Chuvang chuan pa dinhmun kan luah zo tawh lo va, pa en pawhin min en lo a, chuvang chuan pa zahawmna pawhin kan hlawh tawh lo a ni. Kha si ho khu kan ang mai dawn. Khu kha si ho te khu kan hria a, tikhuan Hmeichhe lalna chhungkua an ni. Mipa zawk hmeichhe in a lawi a, enmah ro khawlai leng ula kha sipa ho chu second hand kawr chung lian deuh deuh fual deuh deuh an hang a, tawp hrip hrep bal hnik hnek in pa ho an awm pawr liai in an nu ho zawk an tai hler a, an hnum hler a. Khu khu an original culture an hnam ze nghet a ni bik lo ven tia lawm. Pa ho mipa nep luat tuk avanga khutiang dinhmun a lut khu a ni an ti. Kan hnam hian chu chu kan hlat lo hman tep a ni. Tunah khuan khu Bengal tuipui an tla hlum a, Bengali ho in an awp a ti khuan an ram an chhuah a, a ram neitu zawk inthlahrung dek in mahni ramah an awm ta a nih khu. Vawilah hian pa kan than har a hun. Tunah pawh hian an sawi thin hi office va dawr rawh. Tute nge lo thu tam ber ang? Hmeichhia. Chawhmeh bazar ah va kal rawh, thawmhnaw zawrhna ah va kal rawh. Tute nge eizawng? Hmeichhia. Tute nge Singapore ah? Tute nge Macau-ah eizawnga chhuak bungraw la hmeichhia sasahna dawrah pawh va kal mah rawh. Tute nge sa lo sat, tunge sangha zuar hmeichhia kan ni ta fur mai. Tlem lai khan lehkhabu pakhat rilru khawi deuh lo chhuak chu khawiah nge Mizo mipa te tih kha lo chhuak ta a ni. Chu chu kan ti tun hian kan dinhmun a ni. Thawk chhuaktu zawkna na na chu kan rawn kan rawn mai lo naka, an thu an nei mai lo naka. Tunah pawh hian pa tam tak, patung chhungkua ah hian chhungkua an sawi reng rengin pa hming hriat mang lo, nu hming lam zawkna chhungkua kan tam lutuk te pawh hi kei dik ka ti thei lo reng reng. Nu berin mobile phone changkang hlaipui a ken laia pa ho keypad uala hum tut kan tam mai. Nu phone aia tha nei vek tur ka tihna a ni hran lo. Amaherawhchu chu chuan entir hi koh a neiin ka hria. Tunah pawh hian inrinni tukah ka hmu chak khawp mai che u. Bazar-ah nupuite second hand thin chhunga bazar bag nena an bula lo ding reng pa a nih lo ve leh nupuiten lei tur an an ziah sak sa list keng ava bazar dun dun. Patling sek pui pui nghawng lian deuh deuh chawhmeh bazar a tihsan nghawng tla duai a, bazar bag dar lei bur khawp a ak pa hi inrinni tukah kan tam mai. Khawiah nge Mizo mipa te kha? Vawiinah hian kan infuih pawlh a ni lo, tlawm a la thei kan ni lo. Chu chu kan dinhmun a nihna chin a awm tlat tawh. Pa thuneihna leh zahawmna kan hloh tlat alawm. A chhan chu chhungkua a pa mawh kan lak loh miau vangin chu kan zahawmna leh kan thuna chhar let leh nei let leh tur chuan tharum ni lovin mawhphurhna ngaih pawimawhna lamah leh chhungkaw hmangaihna lamah pa kan thanhar kan inpek thar a ngai tihna zawk a ni. Helna hmanga chhuhsak chi ni lo. Kei leh ka chhungte hi chuan Lalpa rawng chauh kan bawl dawn tih hi vawiinah mi sawi kan sawi chhawng mai mai a ni. Riana, He kan intawhkhawm atang hi chuan chhungkaw pa ber ka atanga chhuak, chhungkaw pa ber sawi, chhungkaw pa ber thutluna, he kan mit atang chuan chhungkaw pa ber thil tih tum a nih tawh a pawimawh. Ram ka hmangaih, hnam ka hmangaih kan ti ve a, a tak takah chuan tih tak takah chuan ram leh khawtlang leh hnam tan kan chhen fak awm vak lo. Chu lamah chuan party-a te kan va inhmang ve chiam a, inhman loh ka ti ngawr ngawr lem chu ni lo, amaherawh chu chhungkua aia kan ngaih pawimawh hi kan chhiatpui a ni. Chuvang chuan thil dangah, a tha dangah chu lamah pa kan inhman tam avang leh kan inkhawh ral nasa lutuk avangin vawiin kan chhungkuain Setana bawm kan tuar a, fate nun kan hloh a, fanu te an fawr ta vel a, chhungkua kan keh rup rup mai a ni. Chumi dam lehna tur chu vawiinah hian pa kan chet a ngai. Kan thupui hi tha em em mai a, Pavalai pawl thupui atan a inhmeh ngawih ngawih a, heng kan han thlang kher kher i a thiam pawh kan thiam. Bible changah hian chhiar hlawh pawl tak pawh a ni, kan hmelhriat tlan tak pawh a ni, chhungkaw huangah phei chuan sawi pawh kan sawi tam pawl tak pawh a ni. Amaherawhchu, he thupui hi thupuia kan thlan thiam em avang leh a nachang kan hriat avang hian kan hlawhtling ta a la ni reng reng lo. Mi sawi, mi tawngkam sawi chhawng ni mai lo. Kei chhungkaw pa ngei hian bul ka tan ang a. Ka nupui fanaute nen keini chhungkua hi chuan tun atang chuan lal rawng chiah kan bawl tawh dawn. Chhungkua ah Pathian chibai buk aia ngaih pawimawh kan neih chho nawk hi kan theh thang tawng a, duh leh kan neih chhiat phah mai ang, duh leh kan tlak bal phah mai ang, duh leh mi ei ang kan ei ve loh phah mai ang, duh leh mi hak ang kan hak loh phah mai ang, a pawi lo. Kei leh ka chhungte erawh hi zawng Lalpa rawng chiah kan bawl tawh dawn tih hi Pa ber thutlukna kan nih hi kan hlawhtlinna tur a ni ang. Kan sawi zui dawn nakinah inkhawm banah zan inkhawm ban an hawng a, Mamanu, kei leh ka chhungte erawh chuan Lalpa rawn kan bawl tawh dawn zu ti ve ngawt te. I duh leh bawl lai mai lo an duh ti mai tur sin. William Carey-a'n. India rama missionary tura kohna dawn tum khan a nupuiin an fa pahnihna tur a pai mek a. Chuta India ram kal tura inbuatsaih lai khan a nupui hnenah a sawi a, a nupui chuan, Pathian a ko che nih chuan i duh leh a koh chu kal la ni mai lo, min ko ve hleh nem a ti a. Khatiang kha a awm thei. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn kan bawl tawh dawn tih ngamna turin kan nupui fanaute hian Lalpa kan ṭihna tak tak hi min zawm dawn em tih hi bul kan ṭanna tur leh kan letna tur a nih a ngai ang ve ngawt zel a che. I duh leh bawl a ni mai lo an tih chuan sawi tur a vang viau ang. Chuvangin kan thupui hi chhungkua Lalpa rawngbâwl kei leh ka chhungte hi chuan kum 2021 March thla tawp atang hi chuan Thil dang zawng zawng aiah Lalpa rawngbâwl hi ngaih pawimawh kan nei tawh ang a. Thil dang zawng zawng aiin Pathian danga ka neih ka ngaih pawimawh thin zawng zawng te aiin Lalpa Pathian hi ka ṭih ang a. Dik takin a rawng ka bâwl ang a, kan chhungkua hi chuan Lalpa rawng kan bâwl dawn. Kha Joshua khan an zawt te te a, an rin e khai. Ani rawng kan bâwl lo ten kan Pathian alawm a ni. Ha ta Aigupta ram atanga min hruai chhuak a thil mak ropui tak tak zawng zawng nen min ti vek tu kha nia. Pathian dang rawng bawl chi zia zang kan ni hlei nen ama rawng chiah kan bawl dawn an tia. A zawt te te zo chuan in thei lovang a ti leh lawi a. A chhan chu ngawte chutia ti ngawt chi ni lo. Pathian rawng tak tak bawl tur chuan Milem pathian zawng zawngin theh thang vek a ngai. Aigupta mi, Amor ho pathian zawng zawng te kha paih vek phawt a ngai. Intih thianghlim a ngai. Tih tak zet lin a ngai. Dik taka rawngbâwl a ngai. Chu chu ni a ti a ni. He kan chhungkaw natna tuna kan harsatna hian mahni chhungkua chhan turin pa inchhungkhurah min hruai haw sela, kan vei hi kan chhungkua, kan inhman tamna hi kan chhungkua, siam that kan tum hi kan chhungkua ni sela, chu chu kan intawhkhawm thupui hlawhtlinna tur a ni ang. Chutiang tur chuan kan nupui fanaute chhan turin, kan inchhung chhan turin chhan tlak an la awm. Chumi chhan tur chuan he kan natna leh kan harsatna Setana bawm kan tih hian Pa mittui nen min hruai haw rawh, min tir haw rawh se. Kei leh ka chhungte chuan Lalpa rawng chauh kan bawl tawh dawn tih hi Joshua tawngkam khar chhawng ni lovin kei chhungkaw pa ber hian ka thutlukna a ni tawh dawn, tah hian ka inhmang zo vek tawh dawn kan tih theihna turin Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan bial Pavalai intawhkhawm thupui I chhiahhlawh Josua'n, Keini chhungkua hi chuan Lalpa rawng chauh kan bawl dawn a, nangni tu rawng ngawi in bawl dawn chu chu thlang mai rawh u, tiin duhthlan tur an hmaah chhawp a ni. Vawiinah hian kan hmaah Lalpa duhthlan tur englai pawhin a inchhawp a, kan thlan zawk hi kan ta, kan thlan loh zawk hi kan hnawl. Nang hnawlin Lalpa, thil tha nia kan hriat thil dang kan lo thlang tam lutuk a, chu chu vawiinah kan chhungkuain a tuar ta a. Thil tha ti nia kan inhriat a, chumi lama kan inhman zawh hlanin kan inchhungkhurah Diabolan bomb a lo thlak a. Tunah hian Lalpa kan Pathian, kan chhungkaw rohlu kan chan ta mek a ni. Chutih lai chuan kan tlai chhiat hmain kir lehna remchang min siam sak a. Kei leh ka chhungte hi chuan Lalpa rawng chauh kan bawl tawh dawn tih thlan thar lehna hun min pe a. Chumi ngaihtuahna hun tur chu Lalpa vawiinah nangin thupui min pek avangin lawmthu kan hrilh che a, kan sawi tan ta. Lalpa kan Pathian kan inchhungkhur theuh ngaihtuah a. Chumi chhan tura vawiinah hian tlan kir leh a, bul ka tan ang ti thei turin he kan intawhkhawm hi. Lalpa, nangin mal min sawmsak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.